tunruma chuan mani chhungkwa pasal fanau te ngei thatmang tu te chungchang kan ngai thawanga engwanga ti nge an ni heng an thil ti lai hian engril ru nge an putti chu thil hria chakom tak ani a I han ngai thau le phot don ang umiang pakhat na Raymond De Juano kumsang khazakwa samsari pakhat ni puilai khan Pontivy France cheng Juano ite chungkwa chu Normandia chol thoveng turin hun an manga an chungkwa hi John Paber anu pui kumsom thumpanga upa Raymond De Juano I an fanu kumsom mi Martini an fapa kumriat mi Philipale an fanu teber kum khatchawa upa lo raitani in an vai hian chungko member panga an ni he an holiday mang hi tlema hun thol nuam deuh man an do wang te poniang farm pakhata in te takte farmhouse an ti chu an lua ho a August ni somni pasari sangkha zakwa somsari pakhata an farmhouse lo ho na then om maya om lo nei tu chuan John ate chung ko chen na farmhouse chu awatlo ve mai maya in bul maya an motor chu amuna in John ate chung ko ero tu ma awmulo thung lo nei tu hian in chunga chuan John ate chung chuan om mi lo mo ti in kongka chuan han honga chu vele in chunga tin mu chu arab thla kher mai John le afa pathum Martin Philip le lo raide chu an vain thi in an thenoma lo nei tu hian awamu a heng John ate pa farwang hi khum thisenin alo chi hu veka chuan zal an lo ni a tin hrei thisen kai nuan chu khumbul sira alo let bal bok he hrei hian John ate pa fa hi che hlum an ni ti po alang chiang le he thil thleng rap thak tak mai lo nei tu in awamu nu reiwak lawa hian thu nei tu te lam chu chin chang hria tir ngal an ni a thu nei tu ten farm an ron thlen vele hian chungko member zinga om velo nu ber Raymond Day chu a omna hria tumin an zong ngal thuaya Raymond Day thil ti ani ti chianin nem nge lanilo ma se investigator te hian nu ber omna hi an hriat vat angai don ani hetia thu nei tu lam ten rei po an zon ma hian farmhouse atanga iat zawela hla om tuichun chua pakhata chuan Raymond Day zong tu te zinga pakhat chuan ruang amunola hei hi anu reiwak lawa kumsom thumpanga upa Raymond De Juano ruang ani ti finfia ani a police terin dan chuan Raymond Day hian apasal le fanau te chu an mutui lai takin amalte te in rei hian a chek lumta a an ngaya ti chuan heng poi a khoi hnu hian tuichun chua zuang lutin amanu nange po chu ati top ve ta police te le investigator lamte chuan an ngai Raymond Day in apasal fanau te hetia rong taka athale ama nge ain tha chung changa hian a chan le wang felfai taka soitur atlem hle a poi khoi tu ber a thi to miau awangin le thu hretu anom lo awangin rin thu mai lo chu a chan ti han soi fak tur awang ang reng hle pani na Angelica Vasquez kumsang ni som pathum ni puilai ani a Vasquez chungkwa te chu Paintbrush Street Mesquite Texas USA an khosa a Vasquez chungkwa te chenalai vel hi thom are in chenom khoveng de hrimhrima po thom beng cheng hria tur atam lo hle kumsomli palia upa Marcelo le anupui kumsomli pathuma upa Angelica Vasquez ite chu kumsomni pathum zet anin nei ve to nge nge a kumsang khazakwa somkwa chowel khan Mexico atanga United States alut ani a fa pani mi pa le meichia ne hin an fa upa zokhi paulaini kumsomni pakhata upa ani a ano pangzokhi kumsom periat mi Alejandro ani an fa pa Alejandro hi anu te kianga chengin community college a zirna run akaya tin part time in Blockbuster video na athok ve thin bok au paulaini ve thung hi Denton Texas apartment lo in University of Northern Texas Criminal Justice lam azir ve thung Paber Marcelo hian truck khalin anupui Angelica hi kumsang hi som pani thleng khachuan school pakhata cafeteria na athok thin vandoi thak takin Angelica hian nute cancer aveilo maya hena na anei ma hian Angelica hian now pai thei to lo na inzai vasectomy sterilization ti po an soi chu tumni lai alo nei to a tin kumsang hi som pathum kumtir lam khan a cancer wangin chemotherapy khaisak anile bok hemikum vek March niriat lai hian
an fanu Paulai ni po chu ni puichol mang turin in lama achung te hi aron fina hemizan hian pa ber Marcelo Paulai ni le anaw Alejandro te chuan zunau andom hawa ma se nu ber Angelica ero chuan apasal fanaw te hi azom velo thung hemituk zing daruk le achan ve borvel hian meiche pakhat chuan vakas chung ko in atang silai puak ri a hriat awangin 911 callin police te chu a thil hriat a hrila police te anron thlen hnu hian police officer pakhat chuan silai ri lo chhuana in nia an soi chu a han en kual vela ina lu ruk tuma kongka emo tukver emo karchiat na hnu ma tur omang engma mu anei lova kongka han kikla chuan tu ma ron chiaw au tu an om lem lo police officer hian mi ina lu phalna anei bik lo wangin akir vele tamaya atum ni na tan avakal le a kongka avakik le po chuan tu ma rengin an ron chang lo ngai that lo na em po nei lovin officer chuan akal san vele tamai bok nililai aliam ta officer chuan silai ri ron chhuana nia an soi Vakes family in chu angai ven rureng thowa an ko chhuwa maya newspaper le khathon vel chanchin bu sem le dak puina an da te po khoi chet ani mi alo ti police officer in a hmu hnu chuan thil dik lo le fel hlel a omani ti ria in Vakes chung ke in chu alut ta a in chunga hian Marcelo ti chung ko ruang chu awa hmu chuak ta ani police officer in ruang awa hmu te hi room ran chewa an lo oma an zawai hian 9mm handgun pistola ka vek an ni an mutlaya ka vek an ni rin ani bok pindan pui bera chuan kumsomli pathuma upa Angelica ruang alo let renga akiang maya chuan 9mm pistol a om bok han envel mai po in Angelica hian apasal fanaw te chu aka phlumti ari ruat thei deuh ngal maya ma se engwanga ti nge ani tile suicide note thunu hnung tal engwanga hnu chia lo nge ani ti chu hriat chhuwa ani don talo ni in alanga an chung khat laina hnai le then le rual a hre chiang tu apiang te chuan Angelica te chung ko chunga thil thleng hi mak an ti in hriat thiam har an ti hle a chung ko hlim thin tak an ni ti chu an laina hnai te le then le rual te lo hriat dan ani awangin he chung ko in suat na rap thlak tak hian a hria piang te chu a thongin mi mak ti po a hlo hle Vakes chung kwa hi anin chung khur hrim hrima po boina le in hauna in ti taw rauna nei kha tak ane wangin police te kau ngai khopa thu boi le har satna an la tok ngai lo hrim hrima tin Angelica hian hriat china rilrulam har satna psychological problem ane om po hriat ani lova heti rual hian hnuti cancer ane hnuwa ero rilru ha na le hlim lo na anuna ato ve ta ka wangin heng ti hi a thil ti rap thlak tak ring chuak tu kha ani thei mai lo mo ti po ngai ruat na chau bak lo chu fin fiana engma a om lo thung heng thil ati chan hre tu om chun ama berla chu thu zo tur om to si lo wangin a thil ti chan le khang thil ti tura ama nor tu om te chu enge ani ti tu ma hriat lovin thlan khur chunga aliam pui don ta ani ber ome pathumna Benita Jacks hi December ni somni pasari sangha zakwa somsari le pali khan mihang chung kwa alo pianga Charles County Maryland Salianin hemhuna hian school po akal ve chen kumsom pasari mi ani lain now apaya wangin school achol sana January thla kumsangha zakwa som ko le pakhata Benita hian fanu hringin aminga Brittany Jacks asa a kumgan hnuwa fanudang hring la in Tatiana Jacks ti in a kaule bok sangni kum khan kumsomni pangami ni in Benita Jacks hian kumsom thum pakhata upa Nathaniel Fogel adeta an pani hian fanu pani enkia kumsangni toplama piang le akum le lama piang aja Fogel te an nei kum engmoti chung chu Benita Jacks te chung kwa hian omna tur in zongreng rengin an boy ve deuh renga kumsangni paruk August thla aroinin her chua chuan non-profit group te chuan Washington DC a in lua tur an hmu sakta rama hemi ma deuh kumatang hian Benita le anu chu anin beto ngai meu lova tin anu po hian afanu le atu te chu angai tu lem lo ve hrim hrim ni in an soi a thian te le leina hnai te chuan Benita hi nu thapa ngai fa te po ngai sak tak ni in an soi bok
hedia harsa tak chunga anun ve bek lai hian kum alo ve zela kum tharonin her chuak ero in buaina aron kengtel tatlat mai banitai fano upa ber Brittany kum som pathum upa ve to chuan ler aron hre chho ve tatlata kum no pangte e ti lo chuan mipa anel tran tariau hei hian in chung khura anu banitai nen po anin hauna ti tam tu ber ni in banitai hian a thin rim zual deuh chang phei chuan tongkam amang uluk lo ang reng hle a afanu Brittany chu afadang lano pang tak tak te hriat lai ngei po in mi hurnu ti in emo ram huainu ti te in akau bong thren hei ba ka hian banitai hian afanu Brittany hi pindana po pon suak theilo turin alo kal nan fo tok thren ani ome kumsang ni paru kumtir lama banitai kopui Nathaniel Fogel chu cancer natna avei ti hriat chua ani a hemi kumvek November thla hian athi pui ta nge a Nathaniel thi nu hian banitai chu adang lam sot hle a afa te po akil koi chape meu to lova thuam no top le bal tak an ha a an landana nu mangai na dong lo ti an hriatin kumsang ni pasari ni pui lain school kalpo an chol san ta nge ani an chanchin nga evenin hemikum hian social workers te chuan banitai te in hi an tlo ve fawa amai ro chu banitai ber hian social workers te chu anin chung lu a phal ngai lova social workers te hian banitai fa te din mun hriat chian an du wangin a chang chuan police te po an roi hial thin ani ome heti chung hian hun alo liam ve zela akum le kumsang ni paria January thla alowin her chua chuan tu khat chu US Marshal pahnih te chu banitai te ina anron lang hlola Marshal pahnih te hi banitai in luaman apek lo wanga complaint bo zuiron kal ani ome atir chuan banitai hian Marshal te pahnih hi a inalu a phalsak mai lova ma se an nor tlat awang le thupek ani awangin an lut lui ta nge a Marshal pahnih ten in chung an lu hian thilrim chia le ui tak mai satoi rim ni om tak chu an hrenga la en chiang turin in chunglam pindan chu an pan nga la pindan an han lu vele hian mei cheno pang ruang cheto tak lungina alo bom nuai to chu an han muta ani heng mei cheno pang ruang te hi alendan in dotin zal an ni a tin heng ruang pathum te hi t-shirt var hak tir an ni vek bok pindan pakhat zo kongka chu dakte pa char nan le char phui ani vek thunga Marshal te pahnih hian kongka an han hon chuan mei cheno pang ama an mu aya upadeu zok tur ruang chu alo om vele a he ruang ve thung ero hi chu sarwakin alo oma t-shirt var thawin khu alo ni bok he ruang hi thisen bua a rei to dewa wang ro to nen alo in chia pi a tin ruang bulmaya hian chemte alo om bok banitai chu man ngal ni in police station lama thu zo fia ani a hetia thu an zo fia na hian thu om ze fum fenei lo le tawbul po nei mu mal lo chana tam tak a chak chuaka a soidana chuan a fa te khan ram huai an paya a fanu upa ber Brittany phei chuan Jezebel ram huai chak tak a ko chunga a pai thu a soi ram huai te an thi huna a fa te chu an ron nun le tur thu a soitel bok banitai soizel dan chuan a fa te chu a tha an ni lo thu le a fanu upalam te chu an thi masak thu te chu an thi na chu a fadang NK le chatia nai te chu an fiam thu ang lek chawa an ngai thu le an thi zan po in mithuruang te chu an mut pui nge ni in a soya atu khu alo war chuan a fanu NK po alo mut hlum thu te le kumsom pakhata upa tachiana jaxi po reilo te hnuwa a thi zui ve ngal thu a soi banitai thu soile a fa te thi hun le ni a soi te reng chu a inkal thel deuh nuaya a soi chun zom dan chuan heng thil zong a thlen lai hian kumsom pasari upa Brittany chu aruma a inkal nana tu khat chu aruma ka hanlu le chuan thi in ka han muta ani ti in banitai hian police lam te chu a shil bok bungro then khat pona lauda chhuwa to te chu ram huai ne na in kung kai na nei ni a angai wang ni in a soi bok heng mi cheno pang ruang te hi an chia to hlom em awangin autopsy nei po a har pha hle a Marshal te pahnin an mu masak zok no pang ruang te chu banitai in rei tak cho a ngei tir wanga thi an ni rin ani a Brittany ero banitai vi hlum ngei ni a ngai ani a amar chu ruang bula chem an mu ni lovin
chem dang manga vitlum tura ngai ani bok ruang bula chem lo oma hi chuan thisen akai mi alo thung heti lai hian ajafo gali ero vuak hlum ani lo po in re hlum ani rin ani a police lamin investigation an nei hnuwa thil chiang tak pakhat an soi chu heng me cheno pangte hi an thi ma hian kut thak le soisak an tok deuh vek ti hi ani autopsy nei hnuwa po heng no pangte thi hun hi soifak a har sa hle a medical lamte chuan alo bera thakhat ton aliam to an ringa chuti lain medical lama expert tak tak te chuan heng no pangte thi hun hi thathum atanga thariat ton kalta dai to a thil thleng ani an ring hle a medical expert ten an chu dan taka chuan kumsom pasare upa Brittany kha thimasa berangai ani a ani hi nungdama mi ten an hmu nun ber chu kumsang ni pasari March thla dai to khani in no pangdang te ro sang ni pasari kum tho June thla kha nungdama an hmu nun ber ani ve thung hengba ka hian Banita Jackson hian social workers ten afa te ron thli thlai an tum po in alo hnar fi thla thak to ani kha court thutluk na chuan Banita Jackson chu mi palitha thu boy or tirin thiam lo achan tira ama fa te nge rong taka tha wangin first degree murder case yam sak ani a July sangni pakwa khan Superior Court of the District of Columbia trial nei tir ani le a hemitum hian Banita hian apoi khoina chu aril rulam chian lo na awang le hremna po ti nep sak turin ngen na athe luta ma se hengen na hi hnol sakni in hemikum vek December ni sompariata Judge Westberg chuan Banita Jackson chu kumza somni chungot lungin tang turin thu atitlua he hremna hian parola chua po phalsak ani don lovani heng mi cheno pangte ruang mu chua ani hnu hian thunei tu lamte chuan ngorle ngun thluk zokin investigation an kalpuya no pangte thina rei to hle si mu chua le hriat chua ani vatlo chungchanga service agency lama thok mi paruk te chu an hna thlin lawa ngain an hna atanga ban anni Banita Jackson hi Texas Satan in mental health unit a omeka he video bo sai lai hian kumsomli paruka upa ani